Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 39 a chang bul atangin chang ruk thlengin, Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a, mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din i hre thin a, ka ngaihtuahna hi hla tak atang pawhin i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi en ngun thin a, ka awm dan zawng zawng hi i hre vek a, ngai teh, Aw Lalpa, nangin i hriat fai vek loh chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a, ka chungah i kut i nghat bawk a, chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a, ka phak lo a ni. Hmun khat dangah Sam ah vek pariatna chang thum leh chang li i van i kut chhuak te, thla leh arsi i ruat ho te khi ka ngaihtuah chang chuan mihring hi enge maw a nia i hriat reng thin ni. Mihring fapa pawh hi enge maw a nia i kan thin ni ka ti thin. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tukina kan thupui zir ho tur chu Enga tinge min hriat reng thin le? tih a ni dawn a ni. Davida'n, Enga tinge min hriat reng thin a, min awmpui reng min kan thin le? a ti. I van ni leh thla leh arsi van theng reng ngaihtuahna chang a lo hre daih tawh Davida hian. Chung zawng zawng chu chhut tham hi a lo nia. Universe khi an lo turu em em khawp a, mithiamte sawi dan chuan universe ah hian hei galaxy arsi bawm pui an ti mai a, thlasik kawng hi thlasik ah chuan khua thiang a arsi tam lutuk hi a pawt chuk thei a ni, pawt chuk a bawng hnute lei buak ang tak tak hian a pawt chuk thei chu chu maw bawm khat a mi chauh galaxy khat chauh chu chu chung galaxy chu eng hi thlawk ta se light year Eng hian kum sang khat ah te a pal tlang thei chauh galaxy lian lutuk chu. Chutiang galaxy chu universe ah khian billion 200 awmin an chhut. Tichuan Big Bang Theory an tih te hi thil a puak a ti khan kan hriat ro Big Bang chu khami thil siam lo intan dan te kha chhut chhuak vekin an inhria a. Tichuan, galaxy a arsi tam lam a zir khan galaxy upat zawng kha an chhut thei ta a. Chuta tang chuan thil siam lo intanna Big Bang theory hi an lo hmu chhuak ta a ni. Mahse, 2021 December ni 25 Christmas ni tak khan Telescope ropui em em an la hmuh chhuah ngai miah lo telescope an siam chhuak a, chu chu rocket in an kap chhuak a van theng rengah khian arsi chanchin a han zir ni chu 2021 nikum hmasa Christmas ni an kah chhuah kha a result an nghak hlel lutuk a, nikum July thla khan a result a rawn thawn a, chutah a result atanga an en chuan Big Bang hi dawt vek tiin hmu chhuak tlat a ni. A chhan chu universe-a billion 200 vel galaxy awma an hriat ni lo galaxy dang 700 vel a va hmu chhuak a. Chung galaxy te chu an lian lutuk a. An upa lutuk a, Big Bang an lo chhut nen a inmil thei lo. A a ngaihnawm asin van chanchin khi aw turu lutuk. Tunah hian arsi hi eng light year billion. 33.3 thleng an hmu thei tawh a. Chumi piah lam chu a eng in a la rawn thleng lo a, an la hmu lo mai mai. Thiam nai turu sin aww ka phuah chawp a ni miah lo nia. Ngaihnawm ka ti lutuk a e ka ka buaipui ka chhiar thin a maw. E a turu lutuk billion 33 vela arsi kha a tak tak chu a awm tawh lo an la ti zui a chhan chu arsi dam rei zawngin a daih tawh lo. A eng pek chhuah kha kan la hmu char char rih a tak tak chu a thi tawh a ral tawh. Turu sin aw arsi te hi maw. Hei constellation an tia arsi hetia kan han hmuh lek a a bawr a awm siruk te zangkhua te chhohrei vung te khitiang khi constellation an tia chhohrei vung khi Orion constellation an tia arsi pathuma intlar a tiro ti hian a sirah arsi eng deuh hlek sen vet vet a awm a kan Mizo pipu ten simei tal an ti. Khi khi zirmite chuan Betelgeuse an ti a, ni aiin a let sang khatin a lian a, khawvelin ni a helna orbit tiat hi a ni a, eng light year Engin kum zali ah a thleng thei chauh kan awmna atang hian eng kum zali kal pawh mit lawngin kan han hmu pha a ni, a len tur zia chu. Chung zawng zawng ngaihtuah chuan Pathian hian kei hi min hria ang maw? Ka ding leh ka kal hi min ngaihtuah ang maw? A mak em a, Davida pawhin a sang lutuk a he hriat mai chu ka phak lo va ni a ti. Pathian thil siam ropui turu zia chu universe lam buaipuitu pakhat a hming pawh Antony Flew an ti a. Pathian awm ring lo mi a ni. Van lam chanchin zawhna zawng zawng chu chhang thei an ti mai thin a. A lehkhabu ziah pakhatah chuan Theory of Falsification tih ziak a, Pathian awm ring ho hnial thlakna lehkhabu tha ber, Pathian awm loh zia proof na lehkhabu tha ber a ngaih a ni. Chu lehkhabu chu mahse a rawn piang thar thut 2000 leh Pali kum vel khan a piang thar phut a nih chu chu pa chu ngati nge kan tih chuan kem a lut pawh a ni lo. Khawvel thil hmuh chhuah pakhat kha maw hei velocity of light an tia eng kal chak zawng hi sikhen khatah kilometer 29,703 a kal a ni light hi maw. Ni atanga khawvel rawn thleng tur hian minute riat leh sikhen 20 a ngai a. Chu minute riat leh sikhen 20 ni atanga khawvel rawn thleng hi a aiin tlai hret se sikhen khat pawhin emaw, a aiin hma hret se sikhen khat pawhin awmzia chu light speed hi Tun ai hian muang hret se emaw, chak hret se emaw, thil nung pakhat man awm thei dawn lo tin hmu chhuak. Chuvangin a ngaihtuah vang vang a, nunna hnar a ni eng hi a siamtu a awm chiang lutuk tih kha a ngaihtuah chhuak. Tu in emaw a design a ni a ti. He oxygen hi maw khawvelah hian lei tuamtu oxygen hi gas dang boruak dang te nen a inpawlh sawp a ti hian oxygen bik hi 21% a awm a, 21% aiin tam emaw tlem emaw se a nun thei dawn miah lova. 21% aia a tam phei chuan a kang thei a nih chu, a va kang dur dur thei. A chiah chiahin thil a awm tih a ngaihtuah hian tu in emaw a design a ni. He biakinn hi amahin a lo awm lo. Engineer te siam a nih loh chuan amahin accident thilin a awm ringawt lo tih. Ang chiah hian universe hi tu in emaw siam a nih loh chuan, tu in emaw design a nih loh chuan amahin a awm dawn lo tih a ngaihtuah chhuak tawp. Tichuan lehkhabu a ziak a, There is God tih hi a ziak leh tawp. An deuh ka thil sawi hi a ho em? Kei chu ho lo ka ti lutuk. Pathian hian kei tehlul min lo hria hi ka ding te ka kal te ka thu te ka mu te a chhut vek a, tunah hian i fate phaia awm an awm em? Phone thin la inkhawm banah bawihte i ding nge i thu zuk ti ringawt teh tlaiah zuk ti leh la i ding mek nge i thu mek zuk ti leh thin la ka nu chu Doctor Hrekima pan sela thang a ti mai ang che. Kan din leh kan thut em em hi kan inngaihtuah ngai lo. Kan kal leh kan mu em em hi kan inngaihtuah ngai lo. Heng ni leh thla leh arsi universe kan sawi zawng zawng siamtu hian nang leh kei hi chuti tak chuan min lo buaipui a nih chu mawle. A lo va han sang em em. Chuti a nih chuan Pathian chu be rawh. Pathian chu ko rawh. Midang pan daih pawh tha tho dam lo tawngtai dam thei. Mahse nangmah tawngtai ngei kha Lalpan a duh sin. I aw ngei kha hriat a duh asin. Ka fanu upa ber khi tunah chuan school te pawh kal ve tawh a, mahnia pawn exam a kan rin aiin a rawn ti tha a, hei mi a ang dawn lo emaw kan tia, autism kan tih ang hi a ni hman emaw kan tia, a tawng thei har lut tuk a, Kan thenawmah ama rualpui a awm a, a duh tawkin a tawng tawh. A pa chak ai mei chher chhit tur, chak ai man tur te, a pa a bawppui min hawn rawh a tih ri kan hria te chu. Ka fanu in a pa pawl a ti thiam ve lo chu tih lai chuan ka rilru hi na thei em em a, Bawihte hian min ko ve se ka duh ngawih ngawih a. Sialhawkah rawng kan bawl ṭumin a nu ka zuk phone a, a nu in phone a lo la tikhan hello tih a nu in a la kan tih chu a nu khan mi rawn chhang a, pa a en teh tuna phone kha keimah lak a ni lo, Bawihte in a en a, i rawn khawl lai khan a lo la a, a lo pick up a, min rawn pe a ti, kan lawm em em, hma sawnin kan hria maw? Bawihte i pa nih kha a pa han ti teh an ti. A pa tih a tih dan chu an hla khawp a, thliah hi rawn ti. Ka lawm tho nia mawle. Vuak hrep awm a pa tih aia thliah han tih chu a teuh lo. Bible ah hian Luka bung 11 han chhiar chhin teh. Nangni misualte mah in in fate chunga thil tha tihna chang in hriat chuan in pa vana mi phei chuan a va hre dawn em tih kha ka ngaihtuah chhuak a, ka hnuk a ulh. Ka fanu thiam lo chung chunga min rawn ko ka lawm a nih chuan thiam lo chunga i tawngtai kha Lalpa a lawm lutuk asin. Thiam lo chunga Lalpa i bia kha a lawm ngawih ngawih asin. Ka fanu hian tuna tawng theih hnu hian a pum na se ka hnenah sawi loin thenawm pa hnenah ka pa hnenah min sawi sak rawh ka pum a na a ti se. Thenawm pa in rawn sawi se. A tuk lawkah ka fanu in a ke ti thi se. Keimah min hrilh loin ṭhenawm pa hnenah bawk kal leh sela, a pa hnenah ka ke thi min hrilh sak rawh ti leh se, ka lawm ang em? I harsatna Pathian hrilh lova midang i hrilh daih zel hi Pathian lawm dan ber a ni lo. Nangman ber rawh, a hria che. I ding leh i kal, i thu leh i mu zawng zawng a en ngun che. Ka tawngtai thiam lo tih te hi chhuan lamah hman tur a ni lo. Dal kan lei dawn pawn nalh deuhin kan va lei hleinem chutiangin tawng mawi deuh a ngai lo. Dal tih zawng kha a ni mai, man pek a dal tih kha a ni mai. Leng zawng ten an dawn si lo a riang ka chan va tih pawh ngai lo. Kan tawngtai hian mawi taka tih hi kan tum a, kan buai mai mai a ni. Lalpa hian engtin pawh tawngtai ila amah kan biak hi a duh tih hi ka hre chiang a ni. Khawngaihna hi a lo nasa em a, chu ka fanu chu kan van duai nen thil min ngaihtuah thui tir asin aw. School kan han kal tir a, a nau amah aia kum thum a naupang nen an in classmate a nih chu KG ah Kumin atangin kan han kal tir a, thla khat vel an va kal a, chawmi hnuah kan fanu u zawk chuan lehkha a rawn hum hawng a, kan han en sak chu. In fanu hi tawng zirna hmunah speech therapy ah lo va tir leh zawk rawh u an rawn ti. Unautu ka fanu u zawk a nau pawh tluk lo a, tawng hlei thei lo a a awm chu. A lo hawn a lehkha an rawn hawn tir te chuan i va nep ve, i nau pawi tluk na nge ka lo ti lo. Ka khawngaih ngawih ngawih bawihte. Kei chu ka hnuk te ulh hma khawp a maw. I la thiam em em dawn. Lungngai reng reng suh bawihte i la thiam ber dawn alawm ka ti. Unautu mi kan tluk lo hi Lalpa hian min hmusit lo tih hi ka ngaihtuah phah asin. Kan rinawm lo te, kan chhungkua kan fel lo riau te, Kristian chhungkua han tih pawh Kristian chhungkua puh ve ngam loh khawp. Chutiang rilru pu chu kan awm em? Edik kawl kan awm em? Ngawlvei kawl kan awm em? Fate khaw lo riau nei zak ngawih ngawih kan awm em? Lalpa hian min hmusit lo, min khawngaih ngawih ngawih. Chu ka fanu chu a tual chai lai vawi khat chu ka en thla a. Ball hi an pet thin a, a hme pah hian an inthlan pawlh a, kan kawmthlang kawng ah hian a rual u deuh hian an duh zawng an inthlan chhawk a, an lam tang tur nang an tia pakhatin nang a tia thlan nih khan hei a lai an awm khawm a, thlan nih duh khan a lam tur zawk lam kha an hawi thap thap zel a ti hian ka hming an lam nge lam lo tih khan. Ka fanu pawh chuan ka hming a lam nge lam lo tih khan a lamtu kha a en ve zat zat a, helamin a en a, helamin a lam a en a, helamin a lam a en leh a, ka fanu a chuang ta, a hming an lam hun a nghahhlelh tehlul nen. Ka ko hawng a, Bawihte, engei ei chak, i ei chak ber kan lei dawn nia, kan ti a nih chu. Ka ngaihtuahna i kal vang vang mai. Thenrual te pha lo bik kha lo ben chu sawi lo. Engati nge ka khawngaih ngawih ngawih. In fate chungah chutiang tihna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a va hre nasa dawn em. Kan chak lo na hi hria ni. Kan fel lo na hi a hria a ni. Min khawngaih a ni Lalpa chuan. Tukinah hian Pathian hmingin ka hrilh duh che chu. Pathianin heti taka min hria hi engvang nge mawn le? Engati nge heti em em a min hriat le? Cho chu ni kan thupui chu ni. Ngati nge min hriat tlat le a chhan pakhat chiah awm. Khawngaihna vang a ni. Khawngaihna hi a lo thuk em a. Hmangaihna ai pawhin a thuk zawk. Hmangaihna leh khawngaihna hi thliar hran chi a ni lo va. Kan thliar hrang dawn a nih chuan, kan buk dawn a nih chuan khawngaihna a nasa zawk. Kan rawngbawlna pakhatah nu pakhatin. A pasal tawngtai sak turin min ti a, a pasal chu zu a in avangin a stroke a, zun leh ek pawh thiar hlei thei loin a awm a. Chuti chung chuan a zu in a sim lo va, tu emaw hlawhfa la a, phone hmangin a lo va zi pei thin a, tichuan an a rukin an lo in supply thin tho a. Amah lah chu zun ek pawh thiar thei loin a mu a, a nupuiin a buaipui vek a. Sawi ang khan zu lak sak tur kha lo va ruai tho mai. Chu nu ina sawi chu ka hnena sawi chu ka hmangaih vang pawhin ka nei a ni tawh lo, ka khawngaih a ka then lo mai mai a ni ti. Hmangaihna in a tlin lo pawh khawngaihna chuan a la tlin nia. Unautu Lalpa hian min khawngaih a, chu khawngaihna chuan tunah hian min thlir a ni. Ho Lalpa chu i bia ang u hmiang, i au ang u hmiang. He khawngaihna hian min hriat rengna chhan chu khawngaihna hi a ni. Bible in a rawn sawi chu ka lehkhabu ah ka taksa peng zawng zawng te i lehkhabu ah ziak vek a ni a ti. Nunna bu ah i hming a chuang tawh em tih te hian kan buai a, buai suh i hming chauh a chuang lo. I taksa peng zawng zawng kha Lalpan a ziak vek, Pathian chu fakin awm rawh se. Enga nge ka lungngaih? Enga nge ka mangan? Lal Isuan min hmangaih a, min khawngaih a ni. Amah chu ka be tur a ni. Rom bung hnih chang li ah chuan Pathian khawngaihna in sim turin a hruai thin che ti. Keini chuan kan sim avanga Pathian hi rawn tha ta ah kan ngai a. A khawngaihna a hmasa zawk. Khawngaihna hian min ngaidam a, chu khawngaih ngaihdamna hmu chiang te chuan an sim thin a ni. Vawikhat chu Sumo ka khalh laiin kei chu min hre chiang tiro, Sumo driver to speaker ka nia. Sumo ka khalh laiin khaw pakhatah mi ar ka chil palh a, ar palian deuh mai a lu ah tak ka chil a, a thi a far tluk tluk ka khai zawng pawhin a thi nghal der mai a. A neitute ka zawt kual a, hei helai in hi nih hi an tia, ka zuk lut chu pa pahnin lo awm a, pakhat zawkin chem te a lo keng sa a, hnang a hlai vang a nia. Chem te keng zawk ar kha lo ni nghe nghe a, ka pu hei in ar a ni em kan zuk tih zawng te khan thi kha far a maw? Phawk em em mai hian aw ni e enga ti nge an lo ti a, kei chuan in pawi ka sawi tlat mai. Sumo driver ka nia hei in ar ka chil ka ti a, chu pa a neitu pa chuan e lo kal teh thingpui tui teuh ka lum ang che. Ar talh ka duh a, he ar hi ka talh dawn ka tia min man sak tur ka hmu zo si lo a, ka rilru ha em em lai ni rawn chil a an ti chu ka chim vek thei nia. Min chawi tir mai ngah ti a rilru hah em em kha, kha ti taka lo that kha chuan chawi phet ka tum a, min ngaihdam phet a tum. A awmzia chu maw thatna khan min sim tir a tih chu. Pathian khawngaihna hi min an hmuh chian chuan an sim thin a ni. Pathian khawngaihna hian mi felah min siam thin a ni. A ngaihdamna chuan nasat em avangin leiba chi hnih an awm a, Luka bung sarih ah tangka puk tirtuin leiba chi hnih nei a, pakhatin zanga ba pakhatin sawmnga an rul thei lo ve ve a, a ngaidam ta a, tunge lawm zawk ang a ti. Pakhatin duli zanga ba, pakhatin 50 chauh. An baza ta inang lo. Mahse in anna an neih chu an rul thei lo ve ve. Ti ngaihna an hre lo ve ve. Ngaihdam an ngai ve ve. Chu chu in anna chu ni. A ngaidam ta a. An Kan nih ang angin a ngaidam a, tunge lawm zawk? A ba tam zawk a lawm zawk ang, a dik a ti ta. Aw naute u, Pathian hian khawngaihna in misual hi min ngaidam a, sual nih in hrechiang apiang, sual zia hrechiang apiang an lawm thin a ni. Chu chu min zirtir a ni. Thawkina hian Lalpan min hriat reng chhan chu a khawngaihna vang a ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawm.